voile khata Stephen alu chu engemaw hian alo ti fu a Stephen chu aw ngal vata han mole zeilo tak chuan silai na tin ngala ma se hnulama tang chuan lo be le ngalin a silai chu ti tlak sak ngala tarporin chuan voi in ni khoshilowin om ngal ta ani kumsom hni pakomi Stephen vouch te chu a thian pahnih te nen i somboruk chung hunting chip nei tuin kala beram kilian deuh nei ho chu ve tuin an kalani an kalna hmun chu ram nga hlo takani ve pakhata United States amian nge an long te chu Salmon River lui moi taka chon an han lan tira chu hmun chu moi an ti kher mai lui chu an han zo thazela Stephen le acha te chuan beram kilian deuh hian lo ve fo to a pound za thung som nga ri te an ni china chu kg za somruk velan ni inchi somle se te po an ni ve china ni ram samit la tak an ni ve shimshima an ki sei tak te hi pound som thum lo ya ri te an ni china ni hunting license nei hi a harin an strictly a anei thei te chu mi van nei le mi pa ngai ai tui chela ni nge erin om an chon nei nu chuan thla te an hal la ve te te a anom na lai vel chu amoi em awangin chulai hmuna te chuan cha chhun te an han e a zana lo ni chuan longa tang chuan chuakin ria hmun chu suame an ril ruka ti chuan an bunna tur chu an han siam zawa meiten chhema nuaman ti in an hlim ho dar hle mai an thlen zan chu October ni khat zan ani a an chaw ve hle a ni lenga long khala ni boka ha chola mut hadam ving chu an du ani ten tan tling lova pona sleeping bag in an mutopa October ni alo ni a zing cover ma taka chuan Stephen chu ma taka a hara asam chu engemaw hian alo puta ala har tha chong lova Astin a thianpa chu ani a ring maya asam chu han potlet ve a aina zokin an lo potlet ve le a Stephen chuan mi chu han meng thadona thoring tak chu a shema sa a nai se sutani le ngal a han ming che chu savom nen chuan an lo in mel ngal kar maya a hlawin harap kher mai anin hnai buk sia ti ngaina si lo savom chu apani in ala upa emem lo ti chu a hriat boka pound za hni som nga vela rit ni om takani Stephen chu alua chuta chora silai la ngala ma se savom chuan a hnung lama tang chuan lo be ngalin silai chu pai thak saka savom chuan tarpolin an lua chu a thidang ta an thian zawan lo har le chuan savom chu an bula lo oma an sahim nan chuan savom la ka tang chuan an tlan chho nge ngai ti an hria dasa takan be hnu chuan ti dan an shita US caliber handgun chuan savom chu an han kap ta piap mele savom chu rang takin thingkung a lon ngal vata Stephen chuan silai la ve ngalin akap thawe le ta a atlata chara athida chu ni zui mai an thohwaya an ha bo adam deuh ta ni savom ho tan chuan kum thatlo kumani mel achan chu anom na ram ngo hi akang to a khokheng ten tua ship to a e turan nei tam lawani Stephen te savom mu po kha arial chamin e turi ma shat wang local ni ngerin om achan zo chuan emergency kit an ken viang ang chuanin Stephen chun boy som ngal zara ni alo chuaka satellite phone an nei box si lawa damdo in thlen pui va to po chuan ti ngai na wang hle ani an thilo chu an pek ta sok soka khwa hlat ve box si a an thian pa san him ngai to box si thum chung an in kar hnu chuan khwa an thling ta a aircraft mang chuan an khwa an hota a Stephen chu awani hle ani savom beina adam chuaka Stephen chuan tenta kamu sia to anga chuan pona sleeping bag ka kamu mai to lawanga ti hialani medical treatment te ala a vane thla takin serpo nei haulo kartam vak lawa liam hnu chuan sapel tuin a chuak chhun zom le ngal ta bokani
savom hi chi hrang hrang an awm ve a savomin min be dana awm dan tur te i lo ngai thlang u pakhatna chuan bank chhing siam lo tur ani pahnih na chuan an hlata awm sham sham tur ani a chuan a fa le anu inkara awm lo sham tum tur pathumna chuan a hu ho awm tur ani a maltlat kha a fu chiah lawang chuan in ngai ven reng a tha bawkang palina chuan hadam taka awma balvai tur ani ramsa mai mai ni lawin mihring ni ti a hri thei dawn ani pangana chuan naupang ibul hnaian lo awm ani chuan pum ngal vatla chuan chi ai lo tur ani parukna chuan backpack thlau mia lo tur ani pasarina chuan thingkung a lawn lo tur a chan chu nang ain thingkung lawn an thiam mai thei ni pariatna chuan tlan chhiat lo tur chuai chuan le bo khup tok po a tha zawk ani pakwana chuan brown le grizzly bear te chuan thi der tlat tur ani somna chuan black bear a chuan thi der ve thung mia lo tur ani a chan chu savom te anin ang lo kan ti to kha som pakhatna chuan bear spray mo firearm kol thlet tur ani